Masked man, serial killer in Mizoram, Ziaktu, Sangte Aren Thlei, Bungkhatna. Kehi atamzok chuan The Adventure of Mr. Black Wolf Trangkhan min hmel hriat to hlom karinga. Kaming dik tak ai chuan vala ti in min hra tamzok ma in karing. Tuntrum kan nu chui tur hi Mizoram Christian rama hian a omve theyang mo ti tur khoparap thla kani. Raymond ho kan che chuana chanchin ka zia to hote I chiar to ai ngai thato ni chuan khang nu chuina thon thu hau tak le khir khan tak tak theka chu tuna in ngai thak tur ne na khai khin chuan a siper tluk vel chau ani karing eng tikni nge ka chuak thei mai to lo kum kha le chen ka duat to ka kalo en kol to ka sakor pa duat tia ka ko thin ka scooter nei ve chun vai thir chajong ne na ka ke ji ni ani ti chu ka ria thakhat chung chu ma chon em nei lowakan oma wangin Raymond ale Janet iten po kanin mukhat leya ka phone ri rang chu ka han lawata. Hello Raymond. Val engi ti a tuna tak chuan eng tivak lem lowe ani chuan lo pheilok te o rang takin aron tia phone chu top ngal daya he nau takhi chu o rang takin ti thumal hi chiang ve em ringota min biak na tan phei chuan man rim berani hial ome ka sakor paduat ka ke ji miau to awangin basa chuangin Raymond te in lam chu ka pana nidanga minute sompanga velek ka kalna thina khan dar kar chan ve te mek mai ka han mangral phota Raymond te in ka thlen chuan Raymond le Janet chu an ron chuak chi a min mu rol chuan wala ilo va thleng har ve khoi angi scooter an ron tingala chu wang chuan alom karon thlen har ka ke ji dai ka tia awahan bui thak don ve kan motor la ka pai na chu pui dai sia Raymond chuan atia in pani in kalmai ula kan tia itel lo te chuan engma kan ti theinang taxi in kalmai ang u atia taxi pom lo hi kan ti rama taxi driver pakhatin in hnuai khu alu alom kan belokange Raymond chuan atia phone mi a biak lai chuan Janet lam chu enin Janet I thamo kan tia o tha e wal iwa thau sot ve inal sotalom nui varvar chung hian min changa ka chan let ve ma chuan Raymond chuan aron kaldone aron tia khoi ange kan kaldon kan tia tukina ruangan charna tin Raymond chuan mi lo changa ruangan charelo wala takhi chu o nimin singa po ruang troi cheto takan chara tukina ruangan charle bokalom alo tia ani le khoi mun ange kan kaldon sai ranga taxi alo thleng chia ehe avain me ve taxi honaron richia mai ngai tha chiang le ma teu sai rang lam pan chuan kan chuak tak ngala taxi driver palian trong buang chur mai le dam thuam mai trong chur chau lo chu ridang hriat tur po om lem lo sai rang tlong chu kan an thleng thla a khua lum uap chura no pang tu yelo cheng no te chu tlan pelin taxi atang chuan kan chuk ta a Raymond chuan luimong lam chu kokin thlang lam koi ni na vela khuan kan kaldona taxi driver chu enin hriata ta hian mi lo ngak donia antia avanin omdu don ve in phal chuan ka local ve ang chu hriata chuan muang fan rui hian atia Raymond chu ngoi wangwanga hriata bok chuan ruangan charna mun chu ka mu ve du renga atilea ikal pe thule kalang ule Raymond chuan atita a luimong lama chuan kanin zui thata a khua lumboka thana luang ngal zoi zoya Janet mel no check mai po chu sentai hlara amai than lo luang chu sudeu renga hriata chuan mami chu iwa chau tom ve antia nia ke korka hatait boxia ka kal lei theilo ala langim le o Janet chuan antia Raymond chu Janet chan tumin ron hoileta ma se hriata bok chuan kan thleng trep alo tivata Raymond chu kal le ngala
thui po kan kalma chuan reimuna chu ding ta a helai mun hi ni hi chin chhe thei ang chin chhe tumila atia ama chu kuna uluk em in chulai mun chu en kuala engma she thiam ve lo hriat paliana chuan triau phawa lung om chu charin tui chu lo vom ri bura chulai mun chu triau phau zol zaudoi mai hi nia nula tlangwal tan po zan thla eng hanlom na tan po anuam hle ta ve ang reimuna le geneti chuan phul tlem omna lai chu uluk takin an bia chulai hnim om tlema bek deuh sal chum hring thut na hnu ni om tak hian alanga reimuna chuan zoi deuh sap hian ama khle mai ati ringota ama bok chuan tul that tu hian ruang pai tu ringotin helai muna hian akal pui hau lo mai ami tha kha helai muna hian ala dama ta hian a thut pui ni mel ati ta a geneti chuan nula kha he muna hian thui na that ta ni mel ruang pakhatan mu nen khan inzom na nengem alo tia ka hrelo le ruang pakhat kha chu chene to ema engma hriat thei to lawang nula ruang mu ve photila engemaw kan hmu belma na reimuna chuan alo tia chu hmuna kan ti tur ang kan zo fel nu chuan nula thita ruang chu hmu man ram tumin damdoi inamit thida na in lampang chu kan pan tangala nula thita chu tunge ani ti anla hriat mai lo wangin ruang da nei na chuan alo oma reimuna le genetin uluk taka ruang an bi kual lai chuan mithi ka hlau hran lowa ma se ka ngai na lo ani en po ken thadu lo ka hoi kual vel mai maya geneti chuan shui fei takare hlumani mel khop mai tro atia reimuna chuan nia ma se ruang charna hmuna khan han tal vel na hnu ma om vak tlat lowa alo tia nula in cheidan en hian zan lama wak kual chi ni mel khop mai a geneti chuan tile a azung bun rang thin po abu bokani hi ti pa in nula kuta zung bun na lang var kual rai chu reimuna chuan a han tilanga geneti chuan a that tupa hian engwang that nge ni angle sumle pai du wang rok emo thil dang be se that chu ni mel loin ka hria an tile a reimuna chu ngoi wanga irin danang chi chukarin danani he nula hin nun tlada ve tak chu ni nge yang akuta hian sirin snu ma po awmalom ani chuan rin dan pakhat om thei chu mi pat mei chiat na pong sual lam thil anga lo ngai taila doctor te zo afu ber mai the ni kawakalange ruang hi uluk le zolin lo endik ula ti in reimuna chu chuak ta ngala geneti chuan kan nulai chu trang ve na sa hle ni don hi aron ti chuaka intin nge hriata talotia enta che ruang hi uluk takati 5 vek to ania ma se kutin hian ente hei ner deuh sur hlom hi chiau phawa khan anin chai kual fe mai theini ma se tharum tho na hnu ma engma an hnu chia aum lo kha mak hle mai ruang zuk lama satu te chet na hnu ma la kha misual hnu han thup khopan na sa ni silo ti pa chuan nula kutin khem deuh nuan chu en wanga e khai kan misual pa taksa khoilaya emo chuan nula ham na hnu ma hmu tur om nge yang mole he tin kara vun thema om thlualom ati lai chuan reimuna chu lo lut ve chia doctor chuan pong sul na hnu ma om nge ti soya ma se chuan misual chui chuan na tan min pui kher lawa forensic lama kan la niam sia enge genet mu beli nem reimuna chuan aron ti ngala nei te vaklo ma se nula hian kan misuala taksa kutina hliam hnu ma enga ma chu hnu chia nge yang alo tia rin lel tur tak ngial po om lawa hnu han chui chu abang bodon hle mai ho photila malak dan tur kan soi hong chu reimuna chuan atia reimuna chuan engpo ni se naktuka sai ranga kan zukal photang rin lel tur enga ma hmu lo nei te po anom mai theisin atile a geneti chuan nui deuh hak chung hian boss iwa beidon melve anni aya fingle biruzo ka che chung po min man chuak chat theini kha kan man em emang atia
kei chuan Raymond Janet hi imana mo kalau ti ve vata tuna thon thu kan chiar mek hi Raymond a thon thu tir lampang ania ama aziak tu thian pasang te hian min lo hril fu mai bik si lawa kan lo chiar mai ani e Janet zok chuan ni ang chumole kanu phu ba kalak na lama tanga in hrialom kan ni alo tia Raymond a chuan Val misual kaman to zonga chuan ala duom bera ala fing ber bok alo ti khawa na hau tak tak ma chon chung chuan kan nui ho le dardara enge kan ma chon le don ti ngai tu ran chungin ka ho taria tuk thuan e kham vele chuan Raymond soi angin engem mu le hriat in be sein sai rang lampan bok chuan kan liam thale ta a kan che chu dana tang ringot po chuan kan nu chui lai kan bang bo zia chu hriat mai kong pui dunga dor nei le in oma te chuan lut kualin khatwal thana thlen zan dar soma tanga som pani vel in kara nula pakhat le mi pa pakhat motorain phuran mu le mu lo kan zot thlami mi ringot maya ma se tuma in kan mi duang an mu thuan soilo an ni tan po an lo mu fu hle ni lo chuan tu tan ma han hriat chi ani lo motor la chu eng motor nge ti hriat ani bok hek lo beidong tak le ngui nge in kan zui ho le ta hloma tun hi sai rang anul ruang an mu kan zuk en fiat tanga akar khatna chi ania hriat belero kan nei tlem hle thung kan hriat bel zong chu khanula kha lalrem thangi sakor tui chuna om thin kan rin ange in ks kan tiang chiani ti zong kha kan hriat chu ni mai ni zan khan tuinge phur chuaka tuinge mu ti hriat tumla chu bu pol singa hriautla zon tum ang hlau har sa ni boxi Raymond po alu hai map ma ple mai ma se beidon na ti hian ati boy ve om ang poina lang lawa na tho tur malama om chu len nge tumani ti amela chuan lang chuaka inrin ni jing dar thum vela ka phone ri thum dur dur chuan min kai thau zoka har chiang manglo chung chuan ka han laka nga hello Val rang takin lo in siamang che minute na nuwa karon thengang Raymond chuan ron tia phone chu da zui ngala a oria tang po chuan man mo zia lang renga rang takin khuma tang chuan ka thau nola bathroom lam ka pan ngala bathroom atanga ka lo let le lama chuan kan kota motor headlight eng pup pup chu ka mu ngala hon ritrat chumin ko na ni ti po ka hailo phekok po bun man to lawin ka bata sleeper kum upave to tak Ubuntu tribal ke nena inrem lo zet le achuatin atlin ba ka kezung trang lor suaw chung chuan ka tlan chuak ngala seat nung lama ka lu rual chuan Raymond chuan apa duat like car nal thazet mai chu chak fe hian atlan chuatir ngal zoka khoi ange kan kaldon kan tia mel thum ruama enge kan ti don dar kar chan bevel kalta khan handyman pakhat zanjung turin ruang hmuani ome atia motor chu tlan zoi hau lawani ti dar thalanga tanga kong chak lam phet marmar dana tang chuan alang renga minute sompanga vel bak kan tlan pon ka shelo kong koi kualai taka chuan police soma tang sompanga vel turin loading thapa ruangero chukong sira aum dan pa nga in puanwar khu in anlo mutir thunga motor kan da fel nu chuan chulam pan chuan kanin zui phei lok loka police hole Raymond aten in biak lai chuan ka tholim zunpo zungman local kani wangin kong chaklam chuka pana zunpa ka thil mu chukhan en chianga motor nia kani apoimo view dona ka hriata wang chuan uluk takin kan bel chiang vea Raymond nung ka lo zui ve to na chuan ngai ru thiam na tlem min siam sak vea alandan chuan heruang ron pai tu hi man mo takin atlan let le ani thok le khata speed alak thuta wangin metal rod le tayar inok salutuk chuan kongpuya motor niak atilang dum tarui ani motor niak chungun takin kan ennon le a taxi emo car then khat tun ma chuak ke pan lam dewani nge in langa tun na car thar lo chuak te chuan anom jok na tan le atimoi zual tu tan ke cha tha tak tak an nei hloma ani chuan Maruti 800 emo zen emo po anima na le Raymond le Janet chuan ruang chu uluk takin anlo en fia ve mek boka enge an mu chu ka shelo na a
zo hun ni lawa ka hriat awangin ngoi rengin ka en renga darkar khat don mai hunan man nu chuan kan tlan hole ta a zingdar thum valentine ka hria Raymond ate na chuan kan in zuilut le ta diala Val thingpui inang miang hanlum la Raymond an ati wang chuan thingpui tur chu khan chuanga sitting room lampan chuan kakal vele ta ngala Raymond chuan tual thattu hi mania nula thattu bok khani tlatani ahan tiringota ani nge yang asul nu en khan Janet chuan alo ti ve boka Raymond chuan shui shual mangare hlum ve thawani ti angong dukrui le pilnia na tangkhana hriat theya phat rual loin mi pat mai chiat na po aman puile nge mai ti a hriat bok atile a nula beng be king kha omlowa ruang sai rang an charkha zungbuna bo thunga enge omziani ang Janet chuan alo zota Raymond atong le ma chuan tual thattu kha motor te chi taxi emo kar man lai chuak ke pandeu chi mangin khalai mun kharon thlengani mani in ring tok zetin kalotia Raymond ale Janet chuan min enroll thota engtin ngai hriat Janet chuan min enran pa chuan atia kongpui chuat metal rota khan motor hniak ka mualom kalotia metal rota alang theidon emni nirenge ma se atlan chakluat awang le chak taka atlan kual popa wangin tayar le metal rod khana takin ain noka chu wang chun hniak khalang tareng ani katia Raymond chuan Val motor chu taxi emo car chuak lui emo ani iring ti namo alotia o ake nu kha pantlata tin kalo changa ole ani takchu ma chu kan son hreta kan ngai theyang zungbun le bengbe chungchang ka chu serial killer te hian mi an tha in an mi tha te bungrua emo an ma ni hriat reng theina tur thil engemon kol thina Raymond chuan an tile a serial killer mo Janet nen chuan kan tirual thota oni e kan mi chuilai mekhi mi ro wale tul tha chakna khat ani mi tha tur te po olsam taka mun fala kalpui thei ke e so ani tlang pui bok chuwang chuan avoi khatna tan phatrual loin serial killer rova tak chu aizola hian kan kol tlatani mi tha bel zel ma in kan man chuak ngei turani Raymonan ati rual chuan thingpui siam tur chuan ka chho santa a serial killer chuan kan ram ngeya min chenchil vetani tin ka ngai to zui neu newa thingpui in tur ka ken thlak lai chuan Raymond chuan Val engtiangin nge ma lai la thaberang le tin min zot khawa hemi hring mak danglam takhi chu o anung zui tu satlia mai kani ma se ka ngai dan po thu takla taka min ngai saklat thina chu chuan puitlin tumna na satak min siam sak thin sia ka shemai bik lo ma se sai rang lama kan vatiang khan lo mun om mielta kin bazo ko le chin chu that ber karinga ma se in thu thu ani katia Janet chuan tun tum chu kan nu chui hi top tlatani kan mi sual la hian nu malian engma anu chhia du der mai silawa alotia Raymond chuan ama khop mai han bel chian veu pon thil thar engma mu tur omlo ma se rin le rual loin khang ruang pani te khami pakhat ku te thian ni engponi se naktuka chuan kan va thok chuak le photang chu atia zingdar somari rual chuan melthum lampan chuan kanin zui chuak le taloma ama saberin ruang mu na lai chu kan enfi ama sale phota zanlama khan kalo en chiang ve vaklova kongkwal zaulai tak kong sira hung na thir mangan siam thanglama ruang kha oma chu chu kong pui sira kan va mu khan an lo son chuak to alo ni zoka Raymond chu ngoi wangwanga he pa hi pate takte chu ni hau lo mai achak hle bok atia engtin ngei hriata kan lo tia Val han en le la Janet hian pom chin pe ati te daya Janet chu nui varvara Val min han pom chin la alo tia Janet hi nula pian nal tok le lian le tuk lo ma se nula te tia soitur ni hau lo
nula ruang kha Janeti ai hi chuan atoi dewanga ma se alian zok dai Janeti chuka han pom nula kong pui hung na lam chuka pan pui ta a Janeti chu nui hak haka reimuna ero chuan uluk em hian milo en renga Masmen ziak tu sangte ren thlei bung ni na kong hung na chung hlang tur chuan ka han choi kang dona ma se kong chen bel zeta sang ani awang chuan ka choi khum hlei thei tlat lo reimuna chu nui hok hoka wal atok to e aron tia reimuna vek chuan wal isha thiam mo khumi kham choi khum tur chuan tlema sang ve deu emo nang ai chak emo tal chuani ang mi thi ruang ani miao wangin azoi dona Janeti ai kha chuan alet donin ri thialang chu atia ka hre thiam ve chi a reimuna chuan ni zan lama uluk taka kalo ento motor hniak dum ro mai chu han bel chiang ve a thu me win motor hniak chu han ena athawa pen nga vel han hnung tola wala soi ang ngei chu ni hi taxi ani lo chuan kar chuak hlui engemaw ber chu ni a seizong han en hian atia du to ka ruang omna le sul hnu kan bel chian hnu chuan muang changin kan hota a reimuna chuan motor chu ti ding chata enge ni ang tia ka ngai tu lai chuan kong sira buk te ni om tak chu ka mungala reimuna chuan khumi te khu zot chinang u ti le motor tanga chuk aruala in chunga chuan dumka vai pahni an lo oma min muthut chu an ham hai mel veo nge a reimuna chuan baya thil ka lo zot lok teng cheu ati dam thupa vai pahni te chun la thamuang chia lo emoni tri deuh dak chung hian okapu zodro an lo tia ni zana heta hian in riakem mi ang zat nge riaka okapu pasari om ni zanin mengrem o dar som pakhat vel niang pona meichem omreng reimuna chu hlim mel sota amela chuan pe seina sang takanei tharani ti kamua ni zana heta mi an lo kalem o kal kapu tui ina tu tenge lokal keima se lo kapu mithi kha omanti kasia anile baya chumi ta lokal ma chuan motor taxi chak tak lo tlani muem azo na chu hoin alo dong song tu tan chuan chhana hardon hle ani ti kalo ngai tu mek lai chuan vai pa chuan o kapu keima ni thingal chilwak keima ke po kang lom hei akepha chungdur pup chu zuk ena reimuna chau ni lo keile Janeti po kan hlim tlang ani ang kanin en ringota driver chui muem o mutuaka ma se re chiang lo mai tuam tlata ama chulianem ke aina lianem vai pa chuan miron koka kapu ai hian se jok lian jok bok motor chu eng motor ngei ti kha taxi ni kapu a number she thayem a kapu ke ma chiang lo chin chia po tum ma se chiang lo ni hanris chin rim te MZ01B panga pathum pakat pani anunung pathum ni jok mai thei keima chiang tololom kapu chu buk chu phei khai jang takin kan chu sana chu hun chu kan lom na san ber lai le kan pe don ti zual tu mai alani don ti hre hau lawin phur takin kanin zui ho hloma reimuna teina chuan kan lut khom le ta a reimuna chuan jang khai fe hian traffic office kan kalanga khang taxi number pani te kha kan va zotanga chung number pani te chu kan chui zui to mai don ani misual hi kan hlatlu duk to lo mai the ni e motor an hnia ka tang ringot potul that tu chui chuak tu te kha kan ni miawa chu tiang number hriat sa le ngal chu ol sam te in kan rek chuak to nge yang Janeti lam chu hoin reimuna chuan Janet traffic ho office chuan lo vakalila dule wala chu lo chol ha dam se atia yes boss Janeti chuan alo tivata chundar som pani le minute som panga vel lek ani boka
ke chu chol ha dam turin ka ho ta thunga chumini ni leng le zana po chuan reimona emo geneti emo po in miron bemya lowa ke ngei po in rin aya ol sama misul chuman chuak tur nia ka in rina wangin ha dam na hun nei nia in nga in kamudor dora zing ka tho meu chuan dariat alo ri der to a muang changin ka thowa voin lama enge kan ma chonang tiangai tu nau nau chungin ka mai ka phi faya chote kai kham nu chuan reimona te in lampan chuan ka chuak ta a reimona le geneti po anloin siam meka pusang thana tual thi chungchang kan chui tang khan geneti po reimona te na alakho sarenga reimona nu le patela fanu nei anlo ni boka fathar nei angria ya anloin ngai ve bok nen khoi mun ange kan kaldona kan tingal tonga wal mun khata chi kan kalangai don ani 5213 khangai ven zui ngai don lowa 5312 zokha veng hlui lama mi ani ome chuta chuan kan kalang reimona chuan atia geneti chuan be sei anga thila kalani chuan kan mi sul pai kan pan pha ka aum thuai to ang alo ti ve boka reimona bok chuan ni e kan pan pha ka aum to rengalom chumi fia tur chuan kalang ule atia a phei khai zan dan tang chuan a phur hle ni ti a hriat mai reimona chuan apa kar chu a han tinung wat wata veng hlui lampan chuan kan tlan chuak ta a kong chuk taka chuan kan tlan zela mai school kan tlan pel nu chuan kong chuk lam zela chuan kan tlana reimona chuan kar chu ti ding chata kong sira dor lo om lam chu a hoya kapi pulal hruai tlonga te ni khoi lai nge ni a han tia hruai tlonga zirtir tu khamo alo tia a ka hramia lo o ani lo chu helai a hruai tlongan om lowang tlan tha ula veilama peng ma saber bulami khani mai atia reimonan lom thu soirual chuan hruai tlonga te in lampan chuan kan tlan le ta a dorngak tu min hril ange chuan veilama kong peng ma saber bula building lian vak lo chong ni leka sang kota chuan kan ding ta a kong kalu chungal hruai tlonga ti in ziak lam chu kan pan ngala pu hruai tlonga te na ni em oni e local ro enge nin du'a kapu in taxi MZ01D 5312 kha kan en du'a eng tianga enin mo makti mel deuh hian reimona chu mela lei kan du dewa chupa chu nui hok hoka tlangwal isha sual chu ni em lo mo han ente kodzola sil polina in khu khani kha alo tia chu nui ri chuan engamati tak hian beidon namin siam saka engthil chi nge lo thleng don ti po ka ngai tu thiam to lo pon lampan chuan kanin zui chuak ta hloma pulal hruai tlonga po chuan miran zui chuak ve ngal boka pon sil polina in khu lun motor chu ama ngei mai chuan a han pot honga reimona le geneti mela beidon na in pho chuak mek chu ka mu mai hau lo MZ01B 5312 chu ani nge ya Maruti car taxi le tak po chu ni ngei boka ma se amel en chu na tlan chuak lo top ti tu pon an hrevek theyang atayar le in sik na laya chuan tlumpi in bu an lo khuara akong khar han hon zong te chuan a khurum ruma a chik tuara a chhunga chuan driver seat ti lo chu seat danga om hek lo atlem bera thalinga vel chu khoi chet loin chu hmuna chuan a ding to nge yang misual chu kan laka tanga hlataka om le ta tunge he taxi number hi manga tunge mai kor phena biru chuni ta angle beidong taka in lampana kan tlan let le lai chuan tuma tongchak na nei po kan om lawani ang kan thungoi thria pa tuma po in belawari fe kan thutnu chuan reimona chuan misual fing takani ati chuak lola genetinen chuan kan langoi renga misual fing tak athil sual ti tur uluk takarua mansa thlapatul thathin mi motor number ruk aman trompuin chu chu main thupna ta na mang thinani ati zomzata geneti chuan vaipa khan dot lo soita se alo tikhawa asoi lawang dota soingam karing reimonan ati lai chuan min lau lutuk wangin dota soipha ta poni jok mai thei tipa in reimon thu soilai chu kalo po cha saka
Val, mishing te hian dot chu kan soi thei thewa. Ma se dot I soi ni chuan I mela tang khan in thup thei lawang. Voi tam tak tum non to tan po mel dang lam mi lo dot soi chu har takani asin. Kha vai pa khan dot a soi lawani ti ka hriani. Ati ban chara. Jeneti chuan palian lam deuh vala aya sang deuh thasui nga takani ang ti kan rin bak chu he misual chan chin hriat bel kan la nei lawa. Eng tiang chil nge mo ma kan lak zelang le o. Ati chuai raya. He misual hi alo fingin remalo hreviau po ni theye. Ma se kan laman chuak don khopalom. Ma se eng tiangin nge bul kan trananga. Eng kong nge kan zo anga. Chu kong chuan misual nen chu min hruai thlengangem ti chu uluk taka kan ngai tua ngai don ani hi. Raymond chuan alo tia. Ruang pathum zet an char nuwa po. Tual that tu chu tunge ni hriat alani lo wang chuan mi puite au tho maring hle to a. Police te dem na o kale deu so na chi sang sang media ten an chu chuai chuaya. Chumi phena chuan keini ho chu buai takin kan oma. Keima ania police ho te chunin ngat thunga. He thon thui Raymond te police an lu ma mi to khani ti kha kan soinon le ni e. Dik taka soi chuan an ma ni kutla a misual chui ai chuan voi tam tak misual le thil ti sual tu lo man chuak to Raymond ko ta da chu fin thak zok don ani ti an hre reng ani. Ma se Raymond ngei po chuan eng ruai ma min la thlen pui si lo. Kan nu chui lai mek chu kan hoina lama pianga atop mak mak zel mai si. Builung tok an soi ang main nu kan chui lai chu top mak mak zel sia. Zan lama ngai tu an chi sang sang ka sen na satawangin katum ai rei kaminga. Kamuthil le nu chuan kalo mutui hle ani ang. Zing lamdar khat vela Raymond le Jeneti chuan voiceari velzet minron biak an tum hi lo nia. Zing ka tho nuwa ka mu chau wang chuan belet ngal to lem lo chuan bathroom lam chu ka pana. Ka kalpa chuan zing dai film zone ta tangan puan mek chu ka hriata wangin ka ding chota. Ni zandar khat vel khan durtlang le bongkon in kar durtlang lam naya me cheno pang ruang charani le ta. He hitla khat chunga ruang voili an mu na ni ta. Heti lai hian police lam te chuan thu chua engma an la nei lo wangin mi puiten an dem na thuan au chua puina sa hle to ang. Heng mi pali ruang char to te me chia vek an nia. An zawai hian me chiat mi patna lam hoya khosak puina nu ma om vek nia soyani. Tin me chia te no chi zuar man ne hruai chua mai thei vek an ni inalang. Ati bak chu ka ngai thazui to lo. Man mo takin ka mai ka phi fai sok soka. Kanu in min au po chu chang to lo in rang takin ka in siama. Kong pui lama chuan ka tlan chuak ngala. Raymond ate in ka thlen chuan mut kham lo ti hriat taka Raymond a room atanga ron chuak mek chu ka mungala. Jeneti ero chuan thing pui alo siam mek thung. Jeneti hi Raymond ate na khosa ve kan ti to kha. Val, iwama ve. Raymond a chuan tho phang o tham deuh chal hian atia. Jeneti po chuan Raymond a tong ria wang chuan miron en vata. Raymond a chu bathroom a alut ngala. Nia ni zan khan kalo mutui lu tuka. Tukin chanchin thara ruangan char thu khan ron puanga kan tia. Nia phone pik thei si lawa kan kalsan tamai cheni kha. Jeneti chuan atia. Mason na omem kan tia. Tlem chu ome misual chu kan nai tial chuan alang. Engtin kan lo tile a. Jeneti chuan ruang char tu ta soidanin khanula ruang kha kong thang kha ma pai tum ni om takania. Ma se thoma om ta ka wangin aman mo lu tuk na lama kong thang a pai liam man loin kong thang lama luang buk lo omin lo dalani ome. Ruang mutu te ka chhozong atlanan nia. Taxi pakhat achunga palian le sa thalampang muimul lam deuh ngolu tuk lawan mu thu chiang takidan soi thei nge nge a. Atia. Raymond churon chuak ve chia boka. Ani chuan rin hlel tur kan nem. Vai pa soi mai tuam ti vel nen kha chuan avain person ta ve. Kalau tia. Raymond chuan. Vai pa khan akal lama mua. Ni zana mi te chuan a holaman muthung. Palian sa thalampang ani boka. Vai pa soi angin taxi boka nia. Atia. Jeneti chuan. Mai chu tuam ve tho nilom ni. Alo tia. Raymond chuan. Ni e. He misual hi acherova ang reng khop maya.
maya tuam na nu ma ni om tak chu nula kutron khom na ta na manga lukhum fan thei mitle mai le ka om na tura re kuak chuba ka kan nulai ruanga khan mi pakhat nu ma ni ti chiang zual turin hruizen mangare na nu ma aum bok atia ma se he mi sul hi khoilai muna nge om tunge ni kan lo ti vele thora wal izo na te chu hun rei lo te a chani na om thei to ma na lo ngak photla voin lama ruang charna mun kha uluk takin han en vele hrimhrimila thang atia choi khamandur tlang lampana kanin zui chuak le chu ril ruwa hlo thon na le be seina ain za thial ome enge kan han mu belang beidon na nge ni ang be seina ruang an mu na mun chu kan han thlenga motor atanga kan chukrual chuan tuma in ril chop kan ngai lo kan ti than to le kan ti fo dan angin ruang an mu na lai chu uluk em in kan han en kwal le ta a man mo hau lawa en fia kan ni boka na thel tla nen lam chuan kan thailet vel vek ani bere ma se ke chuan engma ka mu bel lo mai ani lo ka be dong ngoi to zok geneti chu ngoi renga Raymond ero chuan food pet hung na thira puan zai tangwa wa chu uluk fashion hian a thleka puan sen zai pani om velek food pet hung na thil engamani na tlak por na hriam laia chuan atangwa wa a Raymond chuan min hui zawa ka pheirual chuan geneti po chuan Raymond lam chu pan ve ngala Raymond chuan wala food peta khian handing chinte alo tia engatan nge ti po khre chuang lo ma se phun noi lowin food peta chuan ka handing ve thuaya thir bo khan han kun te le an ti le a thir bo chuan ka han kun thla a o atoke kan mi sulpa chu a om bor anu te hnuaya hliam te nau deuh anei don ani hi Raymond chuan atia engtin nge chu chi hria theya geneti chuan alo ti ha a khalai puan zai tang khan en ula alandana chuan ti sat la thar thave tak puan la thatak ani nge yang achan chu puan cheto lam chu ni se tuna puan zai kha omloin misul pa korero zau takina tret thungang ma se apuan ala that ema wangin zau taka tret lowin azai tlem te hi nut chia ta zokani man mo taka cheni wangin akor kai chetur lam hi angai tu man lawa athir tlang hriam dan khan en ula akor ha kha tai popani chuan ama po tlem tal chu hliam nge yang achan chu mor kha zumin a hriam thle sia atia geneti chuan ngai san mel takin Raymond chu mela ke point ka ngai sang ani Raymond chuan ka keda na bula niak fia vak lo lang bula chuan aron kun naya enge soile don ngai changin geneti nen chuan kan lo en ringa kan mi sual pa hi na thom no thla khat om hle mai atite daya kanui zalutuk chu kanui chuak khoka engtin nge hriata inin mel hriata mi tin ka zot let ngala wal he pheikhok nu hi ruang charna pianga alom zia bazara ruangan charna bulti lawa khachuan omvek pheikhok ngai renga bunani chuan ain thla khat le ti na ni mai alom atita a in lampan chuan kanin zui hole ta a Raymond ate in lambok chu kan pan ho le a nidang anglo takin Raymond chu lim mel veu hian alanga a chevel po chu zangkhai angreng phiana eng tak chu ni mo ti in ka en liam ve mai ringota Raymond ate na chuan kanin zuilu taloma sofa chunga chuan thut pa in geneti chuan Raymond engi motak thil thadeu hriati nei ni lo mo ti in a han zota ke chau lo pon Raymond mi zia chu dang hle ni ti an lo hre ve tho ani chu thil thadeu mo hriang chu mole thian pahnih fel tak ka neya chung zinga chuan pasathanel nol ai chuan asam sei zok hi kangai na zok boka antia vel tak hian Raymond la thazula zia zuwa thini chu o geneti chu nui vara chu te chu mana tangai hriat to sa nia tuna enge alo ti ve zaya Raymond chuan thutak deuh zok hian zanin chu kan ina hian wala lo pheisela chuan geneti hian in bel tur thom na sexy deuh lo thang bok sela atite daya
ki ai ma chuan Janet chuan angai na hriat lo mel zawk. Inga sexy deuh tak ka ti ni chu Raymond chuan alo ti le maya. Inga tan mo ele wala na mu chak ang chu ka ti deuh tak taka kan mi sual pa thlem chuanan mo le atia mi sual pa chu khoya nge omi hriami kalo tia hre chiang chi bik lowe ma se ris kan la ang ati le maya khoya zan lo thleng phot sela kan men rei deuh chu ngai le don ani chu wal i hriatiro zanina ilo len phe ngai ni chu ti in Raymond chuan miron ena hla om deuh te khan min chet pui le nge kan tia eng tia hla omin mo damdoi inani ni chung engma hrelo mut le te kha hla om alo mo le kati chuan Raymond chu nui hok hoka voi khat bianga chuk i hlo pha kha a thave tho ni lom ni ti min chai zui zata Janet ero chu engma soiloin alo ngoi reng thunga tun trum chu khatianga om le ni chuan bianga chok ni loin muya ka phal to ang nui deuh tat tat chung chuan Raymond chuan atia hemi te pani in kara hian ka hriat velo in lei chin na engemaw tak chu omani chiang mai zana kan chunga engelo thleng don tiangai tu nau nau chungin in lampan chuan ka hota a zanina kan ti tur chu eng tak niang mo kan milu lul pala hian engma min hril chiang du silawa tiril ru nau nau chungin kanin chunga chuan kalut ta a zan chu lo thleng har ka ti tak zet to a enge lo thleng don ti chu karil ru lu tu berani zana kan chunga enge lo thleng don tiangai tu nau nau chungin in lampan chuan ka hota a zanina kan ti tur chu eng tak niang mo kan milu lul pala hian engma min hril chiang du silawa tiril ru nau nau chungin kanin chunga chuan kalut ta a zan chu lo thleng har ka ti tak zet to a enge lo thleng don ti chu karil ru lu tu berani Massman serial killer in Mizoram ziak tu sangte ren thlei bungthum na zanri ei khamatang chuan man mo takin Raymond ate in lam chu ka pan phei ta ngala Raymond an milo mu chuan wal ilo thleng der to ni mo chuti em man mo angai lo sin ma se ilo thleng ma to sia apoi chong lowe alo ti ta daya manilo ma thil hriat fi thoi thoi chak na kalain Raymond ate na chuan kan thu thapa dariat dar kwa dar som man mo lo ngai lo hle tak mai ti ka chuak chiang hle to ma se Raymond ala chuan engma ala soilawa enge moti tura han che chuak tur mel po ala pulo hrim hrim ringot mai a thua secret a pet ko a fop khutual tual ringota Janet nen chuan enge mo thu hote te soin anui dun kor koreng ringota dar som pakhat dar som pani kaning to lu tuk chu thut hlenga chuan kamua kama ti tur ngai tu to mi lo chuan kamu hil tadaya mumang kalo nei thuai nge nge a kamu manga chuan ram hnuai thim rek ruka hian Raymond ale Janet nen engemaw zongin kan lo kal hoa chu mun ral trizeta chuan kan lo in zui tham thama thok le khata ka himin ron hup sak thuta ka har chiang khermai Raymond chu ka bula alo ding renga beng cheng lo turamin signal na tan aku zungchal chuan a hmuai ti sia kal tong le alo ti ngala Janet room kong khar chu ranin honga karei tlangwal thri sel dam thaver vorthi senzong avatilum rangdon tak em pon fen ching lutuk mal zat vechung lampo akhu trokang ti tur khopa ching le ton zawar chunga jeans jacket tong cham angreng takhi haboka aton zawar hak chuan anute ko la mai chu a hreng mam hana anuaya chuan engma a ha to lo ani ti alang renga Raymond nen kan lo en renga wang chuan a jak dewani ang apon fen tlang chu apot niap niap ringota min en reng don nge na chu kan thok don atita o ina lutuka wala tiro le
naro pui thok tur chuan in pe to mo ti pa in Raymond a chuan a jacket chu ha a pon lampan chuan kanin zui chuak ta a Raymond a chu ding data aizol khopui meu po are vung to a veng then khat khoi molai lo ming rei fal deu le akha to ka motor light eng le pap thin ti mai lo chu thom dang hriat tur om to lo Janet ilawem I hupurem Janet ilam chu ena hupur lawe ma se kain cheidan hian min tilai tlata Janet chuan alo tia ma se angai meu sialom le nangma engkim kan ngatania kan lo en reng don chea ni china ka shil to cheng khan fin fiana I du to ki mu huna mi ron sik nalanga kan ron lut nga lang Raymond chuan atia Val ikal do nang o Janet kalma saro le ati zui nga la enge mo ka hriat ve lo in shil chuan ne ni khoi lam panin nge Janet chu kal don ti uluk takin kalo en reng ringota ka tum lo le ka be se lo lutuk lampan chuan ain hera athil ti tur chu hupur ve le ani ang thokal hama Raymond te in hnuai pan na stepa chuan chuk thla a keile Raymond ai ro chu kan din na ngai tanga in sonin kota taxi ding mana sai ranga kalna ta na kan man phe na tang chuan kan lo ena Janet chuan kongkhar pakhat chu ki kawa voinga vela ya kik manang in chung lamalai churanin on papa kongkhar churonin honga hriata taxi driver ngei khani ti apalen dan le achet vel dan atang chuan ka zuk hre theya enge an soi chu ka hre theilowa enge mo chun soi ani Janet chu luta kongkhar chu in khar zui ngala achung lama kal rik rak thom chuan Raymond chu ti phuzok in ka hria stepa chuan dim takin kanin zui thlave ta a Raymond chuan ro man lok sa alo nei ni nge yang tukverdar thalang zona chuan lon kaina rem takin thil engemaw hi ain do a parda ain zarlem lo wangin in chung lam chu du to kin mu theya ma se miron mu ve thei tho wangin film khur fe ngai tho mai Raymond nen chuan thom dim tak le bir thei ang ber chuan kan en takara hriat chuan Janet chu ai ti hriat fashion hian a mela amit meng rop lutuk chu atle kor hian a hriata Janet la tum nei sara na che ani boka hriata bula chuan a tol phei hrata hriata chuan sum zo to lo ani ang Janet chu ku ngal chota ma se Janet zong nula fing takani boka ana tho tur chu hre chiang boka nial ni hau silo moi takin le za zum mel takanui se chungin hriata oma chuan alo nema hriata po atol hlavele mai boka Janet chuan akor mora chuan avachela zoi muangin a hanli saka Janet che dan chuan hriata chu ti phur le nei ti alang reng maya Janet chuan hriata om bor chu a han zut kwal dan dana abeng bula chuan engemaw soi sapani ti ka mu theya Janet chu thowa pindan lu na tura ti sat in bang khom chu keu dan dana ti sat sen lian deuh tak chu han ha a hriata mu lai ngei chuan a han ha a ama apalian boka hriata ti sat chu thol hle ni ti alang reng mai ti sat ha krual chuan apon fen chu hlip ngala hriata mu nom tilutuk chu amita pong zor hialin ka hria Raymond ero chu a then sak thunga Janet chuan akor hak lai om chu bi zewa ka thiam ta Janetin akor hli sakhan hriata oma hliam om le om lo aenani korsen hak so food pet hung na thir la zai tang nen khan ain zom lo hriat na tan hak sak vel me kani so nula zeile fing tak chu vani em Janet chuan kan omna tukver lam chu ron mel zawa akuta ti chet zau chu min signal na ni ti ka thiam mai Raymond chu dim takin le a chuan a chuk ngala film khur em in chuk tumin kain hera ma se ka che sualta le lama del bet tu Raymond a chuk to wang chuan kain her rem zong chuan kan thut na mor le lam chu kang foka ari ruma le a chuan ka ta thum dopa in chung lama tang chuan por fe hian tungani minen thailo aron ti treng chuaya Raymond a chuan miron ngai vena tum zeta ma se in chung lam chu mel le ta zoka atlan let le ta zoka kongkhar pod rituar ri na zui ngala luhai chuai chung le mong na vung chung chuan ka wak chho ve ngala kongkhar chu lo in hong huawa
akal na po angam lo tongani ti hriat takin a koi kual ngo ka reimuna chu lo ding renga a en na lam ka va en chuan a din reng chan chu ka va mu ve nga la hriata chuan cheneti chu ku betlata a ngonga chuan chemte hriam mel tak hi alo chuk tu ran boka reimuna chuan nel om lo le chiang fek fok hian hriata chuaro atia hriata la chuan pen khat po ron pen nai to su i chet lek chuan in thian nu hi khovela tang hian a thok chuak nga lang ati cher cher mai sia khanula pangai tha te ang kha chuan iti hau lawang i kut khan ti chelek te i ngong kha ka thuai buang reimuna chuan ati changfaka hriata la chuan ngai net mel zet hian nang khan min thuai ang mo zonga ka thatang che ati ve mia mai bok sia khang nula te kha engwanga that ngei ni reimuna chuan an tia nau vahai rak rak su tuma ka that lo hriata chuan alo tia i oma hliam lian vak lo om kha ruangi pai na lama food pet hung nei na tai na che ni kha chuan jenati hak lai kor om tret kha ruangi pai nai ti tre ani bok chuan zungbun pani ikut zung te ve ve i bun kha nulai tha te pani ta kha ni bok i hur her tu khum pon wanga tuali tha na kha ka hai chuak vek to reimuna chuan ati fiak thaka hriata chu nui lui ti hriat zet hian anui huaw huawa nawa email and I chuan thuak in ei thasep mai ka ti min man ta sa sa boka i thian nui ka thatanga keipo ka thi bokang ati ta a reimuna chuan minron mel zoka in ring turin min du ani ti ka hria jeneti chu ka va ena zam mela pu hau lo ani ti ka muwa amita siai zawa kan lam hoya ku be tlata wang chuan hriata chuan a mu ve hau lawa reimuna chuan keile ka thian ta chunga hian engthil poima i khoi don lo misual chim om tak chui lo ni e isual man chui mu ang keima nge hian isual man chu ka pe ang che minron en zoka jeneti chu va mel le zoka jeneti chuan alu tle mina buzewa reimuna chuan tuna ati tuara jeneti chu thu niam thuta hriata chuan thil thleng thuta chuan ham hai dewani ang chulai hun olrei lo te chuan reimuna chu malam panina tlan chuak zoka jeneti kun niama wanga hriata mai lo langa chuan a hnek ringal chora hriata chu palian hlema se aleng lupa jeneti chu thu noka angonga tang chuan thi senaron luang chuak ngal zoi zoya keipoin hriata bul chu ka thleng phei ve chia dimatrul lo ti hria in hriata pai phei nok nok lai chu ka thei top tak mewin ka tlo zui ngala cement bang chu deng chora alo let phei le chu reimuna chuan a khabea tak alo dom sia hriata chu thal topa anar le ka tang chuan thi sen alo luang chuak ngal ngoi ngoya chuata chuan pai ang derin a thal dera genetic a chuak thuta ka va en lai chuan reimuna chuan alo ko meka genetic chuan a shok chu dom vong vonga akut kara tang chuan thi sen alo luang chuak boka reimuna chuan hlau thon mel takin akut chu han lak son saka ka va pan thei ve ngala olal pa le mishing hi ava van nei thei em genetic liam chu centimeter ni lek pon niam se he khovel hi chu san nge yang le ma se a shok le a khabe in zom na lai taka vun cha de zon taka hriata tlutur chuan alo zai hi alo nia engma poe khoi lo tok chi ani hriata chu room tua tua reimuna mela chuan thinrim na mei pui aron in chep me kani ti ka mungal mai a tholoka hriata mulai chu dim lo bak sak hian a tham tho nola a nek zui ngal bor bora adu to ka nga meu chuan hriata mai chu thi senin alun khat vek to a reimuna chuan wal police han phone ro le atia phone ka man lai chuan reimuna chuan geneti chu ku hle hle a minute som panga nu vela chuan police ho ron thleng khup khupa Mizoram atwal that tu serial killer masaber le mai kor phena biru mishing chumanin omta ole khatizong kha massman serial killer in Mizoram ti thon thu chu nie ti chuan thu ti top nan ha ino in midang hoi zong in not su su ngai suang che
nam chang kang zing aro ro po manner and etiquette ngai sang ho chuan ha an no reng reng in midang an hnung chona ha an no lai midang biak alo tulani poin an kutle lamin an hmui an hup ram ram thina ni kan nula te zinga hian ha no vele ve tamai te pona midang hoizong han not su thin ta te hi kan la nual mai he hi thil moi ni lem lo ti he thon thungai thatu te chuan kan hre theu don nia